min ngaihnawm te chibai le vek ule Kristian Vanram Kawng Zawh thu kan ngai thak chhun zom le dona he lehkhabu mizo tonga Letlingtu hi pastor Chuautera ania a Chuatu Baptist Publication Board ten chairman phalsaka wangin anchunga kalom tak zetani episode masalama khan Bung somni parokna thleng kan ngai thla a tuntuma hian Bung somni pasari na atangin kan ngai thla anga atop thlengin kan ngai thla to don nia Bung somni pasari na chuti chuan kamomanga chuan beiseya chuan anung lama hanle hoya finglova ankal santa kha annunga chuan lokalina hmua Kristian hena chuan ente so tami so awanung tave atia Kristian chuan ani takso keipo ka hmuasin kalza du lo ve ani kha atia beiseya chuan minzui ve ta chuni sela atan engma poya omin karing lo atia Kristian chuan poilo ve nima sela angai dan chu adang riau pekin karing atia keipo in karing ani nima sela ilo ngak te rengang miang beiseya chuan atia an lo ngak ta a Kristian chuan hnena local chele engatinge hnunglama itoi toile atia finglova chuan thian nei ain mania kal hi ka du zawk dayani kami pol du zong an ni lo lek phei chuan atia Kristian chuan zoite in beise hnena chuan min pola du lo ka ti reng kha ma se iti ti puite rengang atia ti chuan finglova lam chu a hoya local te khai pathian nen inin rem zelem atia finglova chuan ka kalpa ka ril ruwa thil lo lut ka ti apianga tluan zel wangin a thani miang ka ti mai atia Kristian chuan engthil tinge iti a tluang zel chu min han shil te khai atia finglova chuan karil ruin min shilani atia Kristian chuan tupo ma ni ril ru ring chumi a ani thufingin ati ani atia finglova chuan chu mi ril ru swal thu asoi zuknia karil ru chu swal ve heklo pathian le van ka ngai tua thin atia chutiang te chu ramhuai te le mi swal te po inan ngai tua thina lom Kristian chuan atia nima sela ke chuan ka ngai tua a ka du bok thina ni finglova chuan atia Kristian chuan chutakal du lo mi tam tak te po in chutiang chuan an ti bok thina ni mi that chhia te chuan du chu an du a nima sela engma an nei ngai lo atia finglova chuan nima sela ke chuan ka ngai tua a chumi chu ka hmu theinan thil dang zong ka kalsan ani atia Kristian chuan chu ka oilo thil zong kalsan chu thil har satakani mi tam takin kan rin ain a har sa zokani engtin nge pathian le van I hmu na turin thil eng chemical san engtin nge chu ishiat Kristian chuan atia finglova chuan Vanram be sei turin min ti thlamwang thin atia Kristian chuan chu bum na ani theye mishing ril ru chu thlamwan chan omlo po ina thlamwang theyani atia finglova chuan karil ru le kanun na chu a in thurwala chu wangin ka be sei na chu muan om takani atia iril ru le inun na chu a in thurwal ti tuin nge shilche Kristian chuan atia finglova chuan karil ru in min shilani atia Kristian chuan mirin hlel ommi kani nge ni lo ka thian hi zot ro iril ru in chutiang in a hriat tir chemu pathian thu chau lo chu hriat pui tu dang chu hemi konga hian engma ani love atia finglova chuan ani le thil thatak ngai to hi ril ru tha ani lovem ni pathian thu pek angzel ati chu nun dan thatak ani bok lom ni atia Kristian chuan thil thangai to chu ril ru tha zong ani te me umai tin pathian thu pek angti zel po chu nun tha ani nima sela ati tha ti le atuma tum mai chu ala dang da yani atia ani le nangin ril ru tha iti le pathian thu pek anga om iti chu enge ni finglova chuan atia Kristian chuan ril ru tha chu ashanga omani mani in choi moite pathian choi moite Krista choi moite thil dang te po atia finglova chuan engtin nge ni mani in choi moi churil ru tha ani na atia Kristian chuan pathian thu ne na in rem zela om hi ani atia englai hian nge karil ru le pathian thu a in rem ni ang finglova chuan atia
Kristian chuan pathian thu le kan omdana in kal lova a in du lai hian ani ka han shil fia don ti ang pathian thu chuan mishing chungchang thu hetiang in a soi tuma felan omlo tuma thil thati po an om hek lo atia tin mishing ril rungai to zong zong chu swal hlir ani fo ati bokani tin mishing ril rungai to ana chu anau panlaya tangin swal hlir ani ati boka chuti chuan kan ril ruwa chu tiang chu ani nge take kan ti chuan pathian thu nen a in du awangin kan ril ru chu a tha ani atia finglova chuan karil ru chu chu tiang a thalo ani chu ka oi thei top lo mai atia Kristian chuan chu wang tak chuan ril ru tha inei ngai lawani chu ka han soi zelange kan thu soile kan ril ru chu a in kal lova kan omdan nen po a in kal lova a in rem chia chuan a tha ve ani chu chu pathian thu ne na in me ani atia finglova chuan I thu soi chu a omzia han soi fia te khai atia Kristian chuan pathian thu chuan hetiang in a soyalom mishing te chu an konga koya kong tha chu an kal sana a tha chu an shelo atia chuti chuan mi in chu tiang tak nia a in shiata in ngai tlom taka a om chuan aril ru chu ril ru tha ani aril ru le pathian thu chu a in du awangin atia ani le pathian chungchang thuwa ril ru tha chu inge ni finglova chuan atia Kristian chuan keima ni ril ru ka soi ang bok khan pathian lehkhabu in a soi ang le pathian kan ngai to dan a in rem hian ani chu lehkhabu in min zirtir anga ama chu kan ngai to hiani chumi chu tuna ka soi tam theilawani pathian chuan keima ni kan in shiat ang ai hian min shezok ti le kan swal na kan mu theilo te a mu thei ti kan ngai to a kan ril ru te le kan ngai to na thuk berte a shevek ti le kan felna zong te ani ngai chuan thil fel te takte ania chuwangin a mit mu a chuan kan thil ti that ber te po engma lawani ti kan rin hian kan ril ru chu a tha a kan ngai to chu a dik bokani atia finglova chuan pathian chuan kan aina shezok ti ringlo khop ema a min ruat ani mo ka thil ti thata wanga pathian laka thiam chan tuma min nga yem ni atia Kristian chuan atoi zongin han soi maila ka ngai dan chuan thiam chan na turin iswarin ngei turni in ka ngai atia Kristian chuan Krista chu itana mamo ti po she chuang lovin iring mai ani mo iswal na le ichak lo zia po ishe silova ingai dan ithil ti dana chuan pathian ma athiam chantir tur che in Krista felna chu itan amamo zia po shevakini langsilova engtizia a Krista karing ti mai nge ini atia finglova chuan chungte chu karing vek zuknia atia engtin nge irin Kristiana chuan atia finglova chuan miswalte tan Krista athi ti karinga adan ka zoma wangin an chhela ka ta chu pathian ma a chuan chhuwa thei ka in ringani Krista chuan ama felna wangin kan thil ti te chu apa mitlung turin min siam sakanga ti chuan thiam kan changang atia Kristian chuan irin dan thui soi chu ka han chang nge pakhatna ngai ruat mai ni ringani chu tiang rin na reng chu pathian lehkhabua a om hau lo mai pahni na thiam chan na turin Krista felna chun nangma felna a ibela wangin irin dan chu adik lawani pathumna irin na in Krista chu nangma thiam chantir tuwa ibel lova ithil ti chu ibel zoka ithil ti in thiam in chantir tuma wangin irin dan chu adik lawani palina chuti chuan churin na chu inbum na mayani a chungte chu ring mala pathian ro rel na ni ya chuan athin urna chu ichunga ala om rengang thiam chan na tura rin na dik chuan dan ringot po chu boral na ani ti asia tira in hum him turin Krista felna a tir thina tin Krista felna in alo khu nu in tharau chu pathian ma a bul hlo lovina thlena chuti chuan thiam lo na ata thiam changin a tir thina ni atia finglova chuan kan thil ti tel lova Krista thil ti ngot rin turi ti ani mo kan omdan chu eng angpo ni sela Krista felna awanga thiam chang tur kan ni chuan du atal mayawa ol omin engtika tak nge karinang le atia Kristiana chuan iming finglova ani ang bokin
nangma po ifing lo ani hi I thu chan dan hmang renga hian ifing lo ti alang ani thiam chan na tura fel na chu ishelova pathian thin urna laka I him na turin rin na awanga chandam na ishe heklo Krista fel na awanga chandam ni turin na pu ishe heklo kan ril ru pathian hne na hlana Mingrina ama mangaya athule ahla zoma ami te mangai tura sinni a taka ingai mai ang hi ani hleinem atia bese ya chuan Kristian hena wana tanga Krista shiat tirna adong to ngai reng emo hanzot te reng alotia finglova chuan in larna thu ngai sang mi takini omekati in thu soidan manga hian mi ati dan chawa ani ka ngai cheuni atia bese ya chuan mishing Krista chu mishing te shiat theilovina in thupa pathiani na puan na te chau lo chuan tuma inan she theilovani atia finglova chuan chu irinda na nia karindan chu tianga ni velo nangni ngai to ang dim dem hian ngai to velo ma ila karindan chuan in rindan chu atluk ve bokin karingani atia Kristian chuan ka han soi ve ti ang hemi thu hi ngai nep mai turani lo ka thian pai na soi ang kha ania pa in asia tir chau lo chuan tuma in Iswa Krista chu an she theilowani rin na a Krista pumdan po an she theilo chumi rin na tho dan chu nang po hian shelo top ti alangani harlangin ire thei zia hi sia in Iswa hena chon tlan ro chuti chuan a felna awangin boral na ata chan chho ini omang atia finglova chuan in kalchak em mai ka kalrol pui pe lo cheu kalmasa ula ke chu hnunga zoin kalo kalange atia anni chuan thu thatak tak kan shil chepu in ila du lo cheu mo shero zilna tha ipom lo chuan ila boral nge yang kan shil lokang che antia Kristian chuan a thian hena chuan local ro khai ka thian be sei kan pahni in ikal don le mayang atia ti chuan Kristian ate thian dun chu an kal ta zela finglova chu an hnunga zoite inakal ve ta a Bung somni pariat na tin kamumanga chuan thuilo te an kal hnu chuan Kristian chuan a thian hena chuan khami kha kawa khongai em ve o atopa zong sheom takin ala om nge yang mole atia bese ya chuan khatiang mi kha kan khua a po an tam mai a chunga omte aveng pum puya omte po an tamani keini khua a ma chutiang chuan an tamania khami pian narama kha chuan engza tak omang mo atia Kristian chuan pathian lehkhabu a chuan an mitte ati delanga chutilo chuan an hmu ang ti a omani ani le nang khatiang mi kha eng angin nge ingai swalin shiat na te nein an omdan te chu hlo om takani ti ngai to na chang sia ini ringem atia beise ya chuan nangman chu chang le ngal mai ro khai I upat zok hi atia Kristian chuan ke chu achang chon an sheve bok thinin karingani nima sela an at e mawangin chu an thatna turani ti na chang an shelova chu wangin ati re na tur na satakin an zonga an ma ni ril ro omdan pa ngai ang bokin anin fakle chiam mai thinani atia beise ya chuan hlauna hian mi asiam tha in Vanram zong mi ni turin an ril ro asiam thathin ti isoi chu ka oi zong takani atia Kristian chuan chu dikpo adik reng ani pathian lehkhabu po in Jehovah chi chu fin na bulani ati reng ani atia beise ya chuan ani le hlauna dik tak chu engtin nge ishil fiang atia Kristian chuan hlauna dik chu kong thumina shil fia theiani pakhatna a chuan swal in shiat na awangin alo om thei Pahnina a chuan chandam na muturin Krista avon nge tir pathumna a chuan pathian le athute adante aza tira tin chungai tha te pathian za lo le tharau thiang hlim ti lungni lo te a hlo tir thin atia beise ya chuan isoi chuka oi ngot mai mutluk na mun kha kan pel do nem atia Kristian chuan inga mo kan thukho chang soi hi iningta elo atia ani chuan ninglove kan omna chin hi shiat ka du mayania atia Kristian chuan tuna chuan mel ni po kaltor kan nei to longe kan thukho chang kha I han soizom le te ang mi a chuan chutiang swal in shiat na chu launa chang le anta na thatna ani po an she thin lova chuwangin ati bo na mul an zong thin ani atia ingtin nge ati bo na chu an zon beise chuan ati a
Kristian chuan chutiang hlauna chu pathian ti ngei ma ni se ramhuai ti ni in an ringa chuwangin an rin na ti chetur ni zok ma om tak hian ati bona an zong thin ani rin tak tak na pon nei lova an rin na ti chetua an ruata chuwangin a enga ma in an pawan ti khau mai thin ani chutiang hlauna chuan an ma ni ngaya anin ti thiang hlim na chuti bodonin an sia a chuwangin na satakin ati bona an zong thin ani atia beise ya chuan chu ke puin ka sia ni mana ke po chutiang tak chuan ka om to ani atia Kristian chuan finglawa chungchang soi chu bang to ila kantana sot tur thudangi soite to ang atia beise ya chuan ani take nangbukin chan le ngal ro o atia Kristian chuan ole kumsom lai ani ta a mi pakhat I om na a om derde pa sa kho thua milar takha isya em atia beise ya chuan shelu le rin oma khuwa atanga mel ni laya khongai lo na khuwa a chuna oma nulam hoya chen om takani atia Kristian chuan ni anin chen om rialani voi khat chu khami khana satakina hara aswal te le swal man te chu enge ani ti te alo sia ni in karing atia beise ya chuan ke po chu tiang chu ni in karing ka in chu a ina tang chuan mel thum po atling manglova mitui tla chungin ka hnena a local fo thina sin ama chu ka khongai tak tak maya achunga chuan ka beise po abolova nima sela mitin lalpa tina zong chu engma an ni lo ti hi a hriat thei mai ani atia Kristian chuan voi khat chu hetianga tuna kan om anga Vanram zong mia kal hi atum dewa chu min shila nima sela ma ni in chan damanen anin mel shiata ke chu a hriat reng mi shele du talo top mai ani atia Kristian chuan kanta na tangkai hle takange nangin soiro khai atia beise ya chuan kiya ngai vedan chuan chutiang nung tol na chu achan pali omin ka shiani pakhat na a chuan mi chutiang mi chu an chiale thasiat na ti lo harma sela an rel ru chu adang lam chuang lawani chu wangin swala anin shiat na chu alo re a chu chuan an sa khongai sak na chu atire a ti chuan an omdan pa ngai chuan an omle mai thinani ui a englo ein angeya aluak chuak le vek chu adu lawa wang aluak chuak ani lawa apumpuya nom lo wang chawani zok apumpuite alo nom nu chuan aluak nu po luak nu ti chuang lovina liak fai le vek mai thin chutiang bukin mi chutiang chuan shem hunan hlawa wang chawin Vanram kal chu an chaka an shem hun hlauna chu alo re nu chuan an van chak na le chanda mandu na chu alo re le mai thin ani chuti chuan an hlauna le an swal in shiat na chu alo re nu chuan an lom na le an van chak na chu alo re a anom dan hlui bokin an om le thin ani a chan pani na a chuan mani thuwa om theilo hi an hlau bok thin ani chu mishing ti an hlau thu ani ka ti hi mishing hlauna chuan thlem na a min shwai lut thin shem mun hlauna an nei chung chuan Vanram chu chak na langma sela an hlauna chu alo re deuh nu chuan thudang an lo ngai to le mai thin ani thil zong chana kalbo lo tura fin chu a thani thil loi lo mai maya inti buai chu a thalo ve an tia khawvel thila bokan lut le thin ani pathum na a chuan sa kho thungai sak vak hi za thlaka an ngai bok thin ani an chapowa anin ngai hlua an mit mu a chuan sa kho thu chu tlom takle mu sit om taka an rota chuwang chuan an shem mun hlauna le thin ur lo thleng tur an hlauna chu alo re hunin anom dan hlui ang bokin an om le thin ani a chan palina a chuan swal that lo zia le hlo om zia thu hi an thungai to du lo zong takani an chunga she om na lo thleng tur chu shiat lok an du lova shilok du sela chuan an shiat lok na chuan mi filte kalkunga akal tir thei po ani ma na nima sela ka soi to angkhan hlauna le swal that lo zia ngai to hi an du lova har tak le pathian thin ur hlavin ombok thin ma sela chung chu abo nu chuan an ril ruan ti khawa an ril ru ti khawle zwal na mol an zong thin atia Kristian chuan ishle maye amai ro chu abul pui ber chu an ril ru le an du zong ti dang lama tul ber mayani chu wangin mi
rugru rorel tu ma adinga khura simdu om takalang o hlum na shruya hlawa wang chawa khur ang chau ni jok angan ni du du a om thei thu han pe sela rugru ala ni fawang aril ruwe ro chu lo dang lam ni sela ama po adang lamang atia be se ya chuan khaile an hnung tol chan ka shil ta chia nangin an hnung tol dan min shil ve te khaile atia Kristian chuan ole ka han soyange pakhat na chu pathian an ngai to na te thi na te ro rel na lo thleng tur an ngai to na te an ban san daya pani na a chuan zoi nan dong da a fian real atong trai na te in sum te in ven te swala wanga lungai te an bana anin thla thlam daya ni pathum na chu Kristian tak tak te polan du lo pali na chu chumi nuwa chuan pathian thu chiar te ngai thlak te pathian lam thila thilti ho reng lam hi an du chin lo panga na chu an sa khodan an kalsan theina turin chuan lamatan mi tha te swalna an zong chin paruk na chu mi swal tin reng polan lo du tan le chin pasari na chu mi swal te hnena aru ka thu kho chang soite an chinga mi tha te swalan mu hlek te hian an lom em chin pariat na chung nuwa chona langin swalan lo ti tan le hlek chin pakwana an lo khau deuh dewa an that lo zia chu an tilang ta thina ni chuti chuan buaina a buk an lut le a pathian khongai na ina khap ngot lo chuan chatuan boral na a chuan an om nge yang atia bung som ni pakwana tin kamu manga chuan Kristian le be se ya chuan mut thluk na chu an pelta in ka hmu a ram nuam tak chol na raman ti chu an va thlenga chumi rama chuan boruak chu alo thiang ta em maya chumi ram chu kong chuan tan tlang ri a ti chuan reilo te chumi hmuna chuan an chola an han in ti thoveng ri a chuta chuan sawasham moi tak te an sia a pangpar moi tak te an hmu boka churama chuna chhuna zanin ni a eng renga chumi ram chu thina hlim korpia lam dai ani a milian beidonga po in a thleng phalo a in rin hlelna in po kha chuta tang chuan lan po alang phalo chuta tang chuan an kalna tur khwa po alo lang theita a chumi khwa ami then khat te po an tok tanwal hloma chumi lai chu Vanram rivel ani to awangin pathian vantir ko te po chuta chuan an leng fo thin ani chumi hmun chu mo nei tu anin lom na hmun ani a mo nei tu in mo alom angin an pathian chuan an ma ni alom ani chuta chuan eile in tur po an du to lo chuta chuan an thil zon ber chu an hmuta ni tin khwa atang chuan oring takin Zawh fanu hne na chuan ngai te I chandam na alo thlengta alom man po aron kenge ti ro u ti in au o an sia a tin chumi rama mi te chuan an han awa mi thiang hlim lalpa chan him te chu an hmu chuak ta an ti a chumi hmuna an kal lai chuan ama ai khan an lo lom ta em maya khwa chu an lo hnai ta dewa fi atakin an lo hmu theita a chumi khwa chu lunglu le tuikep lunga siam ani a chu kot lai te chu arangka chakaluan vekani a chungte chu ni ina chhun eng sut maya ti chuan Kristian chu a thlen chak lutuk chu a chaw ta deuh hiala be se ya po chu tiang bok chuan a oma chu wang chuan an han muri hleka kan midu taka in hmu chuan ama nga ya lunglengin an chaw der maye han ti ang cheu ti in mi te an cha a chu ti chuan khwa chu an lo hnai ta deuh dewa huan moi tak grape munte thing mun moi tak te an va thlenga chumi mun an va thlen chuan huan veng tu chu konga chuan a lo dinga a hnena chuan heng grape huan hi tu ta nge ni le an ti a huan veng tu chuan lalpa ta ania ama lom na tur le Vanram zong mi te ti lom na tur a siam ani atia huan veng tu chuan a hruai lu ta chunga theitui tak te chu in ti har na turin an a eitira lalpa len thin na te le a chol na hmun te a entira chuta chuan an chola an muta a tin kamu manga chuan chuta an mut muna an thu soi chu kong tluana an thu soi zong ai po in tam zokin karingani ke chuan makkati em maya chutia makkati em awang chuan huan veng tu chuan enga nge makiti em le hemi huan theira e chu hetiang hi adan rengani atui em awangin an muthil po in ala tong tir cheu thina ni atia
tin an lo har chuan khua akal tur chuan an chuak le ta a nima sela ka soito ang khan chu khopui chu rang ka chaka luan vekani a chu chu ni ina chhuna a eng em maya chu wang chuan an en thangam lova nima sela a en theina turin thil pakhat a le hlawani ti chuan an kal zela mi pahni an puan rang ka chak angatle an mel ni anga eng an va mu a chumi te chuan khoya tanga lo kal nge an ni an lo zota an ni chuan an shila tin chumi te chuan an lo kalna konga chuan khoya tinge an ri a lo omle thil har sa ing tinge an to an zot le a an ni chuan an shil le a mi te chuan thil har sa pahni chau to turin ba kani chumi hnuwa chuan khua chu in thleng to ang an tia chuti chuan Kristian le a thian chuan chumi te chu an hnena kal ve zel atan an soma an ni po chuan an rem tia nima sela an hnena nangma ni rin na nge in chang turani an tia ti chuan kong khar lan theina mun thlengin kalza ta in ka hmu a bung som thumna tin chumi kong khar ne na anin kara chuan lui pakhat omin ka hmu a chumi lui kan na tur chuan leilon renga om hau lo maya ti chuan Kristian le be se ya chuan chumi luian han hmu chuan an mang ang ta hle maya nima sela an mi kalpui te chuan in kal ngei tur ani chuti lo chuan kong khar chu in thleng thei lowang an tia ti chuan kong danga om lo an zota an ni chuan ome nima sela chumi konga chuan enokale elija chau lo chu khawvel om tan tirata tuma kalan phal lawani totorot nung berari khuna chau lo chuan tuma kalan phal lowang an tia ti chuan an ni thian dun chu an beidong ta hle maya Kristian alek phei chu a beidong le zuala an hoya nima sela lui pumpel na reng chu an mu thei lova tin mi te hne na chuan chu tui chu athuk vek lawan zota an ni chuan athuk vek love an tia nima sela an ni po chuan eng tin ma an pui thei chuang lova an ni vek chuan lalpa in rin zia ang zelin athukin a ponang an tia ti chuan tui chu an dai ta a an han dai chuan Kristian chu apil tan tamaya a thian be se ya hne na chuan hei kapilani tamai tui phone te po in min vur ta hlop mai atia be se ya chuan unaw pa thlaphang su khai hei leika han rapa engma atilo a thahle mai atia Kristian chuan thi na lungai na chuan min hwal vel ta khoizu le nute tui luan naram chu ka thleng zo ve don talawani hile o atia chu vele chuan Kristian chu thim na satak le hlo om na satakina bom ta a ma reng chu a mu thei ta hau lo maya ti chuan a ril ru te chu alo buai ta rum maya kong laka an kallaya thil lo mom tak le nuam tak an mu te po a she hlei thei ta lova chumi luya chuan thi maya chumi kong khar chu mulova om mai a hlau ta hlia ti hi a thu soidan manga te chuan a langa man laya a thil ti swalte Vanram azon ma le azon nu te po a thil ti swal zong te awangin aril ruwa chuan buaina na sataka neya chumi awang chuan thil hlau om pui phung le ram huai in lar mu te chu aril ru in a she chuak le a buai hle ani ti a kyanga lo om te chuan an sia a chuti chuan be se ya chuan a unaw pa chu apom kang ta a chu harsa ati hle maya a chang phei chuan an han pil le dai thina an thi thel mai thilo deuh chawin an lo chuak le thina be se ya chuan unaw pa kong khar chu ka hmu a min lo lom tura ding te po ka hmu atia nima sela Kristian chuan nangma ani an nga ang cheni nangjong ka hriat tir che ata be se na nget tak nei ne om fo ani atia be se ya chuan nangpo I om fo lom atia ani chuan o unaw pa ka that chuan mi pui turin a local to da yanga sin ka swala wangin heta hian min om tira min kal santa ani hi atia be se ya chuan unaw pa midang te an buai angin an buai ve heklo ti thu kha I thei ngil ta der mai ani hi heng buaina le mang an na ito te hi pathianin akal santa che ti na ani hleinem buaina ito te chu pathiani ring tak mevin ilungai le buaina te ama hne na thlen na chang I shedon nge don lo ti fia na tur che ani zo kalom atia ti chuan kamum manga chuan Kristian chu alo lom ta deuh hleka tin be se ya chuan a hne na thamuang takin omro khai Isua Kristan ati thiang hlim to che atia
chu vele chuan Kristian a chuan ring takin o ama chu ka hmule ta tuite in dai kai lai pu in ke in hena ka omanga luite in dai kai lai pu in achim pil lawang cheu atia tin an pani chuan an pawan ti khawa chumi hnu chuan an mel ma chu waw ka man thlen ma lo chu lung ang mai na ngoi tareng maya ti chuan Kristian a chuan lei chu arap phata a chu ta chin chu luipo chu apon ta zela tin lui chu an kai ta a lui rala chuan vantir ko pahni an ma ni lo ngak an va muwa chumi te chuan luya ta an lo chuak chu chibai an lo buka tharau rongbol tu te kan ni a chandam na ro lo tu tur te rongbol tur a tir chua kan ni an lo ti a ti chuan kong khar lampan chuan an kal ta zela tin chu khopui chu tlang sang tak chi pa omani a nima selami pahni te chuan an bana an kaya wangin harsalo takin an lon theya an khawvel puan te chu luya khan an hnu chhia veka tuyan dai tir lai kha chuan an la sin zela an han dai kai khane ro chu an lo sin talawani ti chuan chu mi khopui omna chu chhum chim phak lo khopa sang nima sela sam takle rang takin an lon chowa tlang theng tho tak maya chon an chho zela an kalpa chuan chutia luya ta him taka an chuak theile an ma ni veng tura thian thatak an lo nei le tak nga lawang chuan thlamuang takle hlim takin an ti sia maya pathian vantir ko te nen an thu soi chu mi khoro puizia thu chu ani an ni chuan aro puizia chu soi hlei theiani love he Zion tlang van Jerusalem chu ani a vantir ko chiar sen lo le mithiang hlimte omna ni tuna hian pathian paradisa chuan in kaldon ani a chuta chuan nun na thing chu in muanga ara te chu in eyang tin chumi hmunin thlen hun chuan puanwar an sin ti rang chewa lalpa chu ni tinin polang chatuanin chuta chuan leya in omlaya in thil tuar ang lungai na te damlo na te thi na te in tuar to lowang thil hlui te chu aral ta si a tuna hian Abraham te Isaac te Jacob te le zol nei te le pathianin sual lakata a hruai chhuah zong te hnena chuan in kaldon ani anni chu tuna hian nuam takin an om der mai ani anti a Kristian le beiseya chuan chu hmun thiang hlema chuan enge kan ti ang antia anni chuan in mang an na thin zonga te thlamuan na in nei to anga in lungai thin na zonga te chuan lom na in nei anga lalpa ta na in tuana le mitui tla chunga in tong tai thin na ra chu in seng to ang rangkachak lal lukhum in khumanga mithiang hlima mel chu in mufowanga a umdan pa ngai ang chia chu in mu ang ti sachak lo na awanga har sati tak chunga arong in bol sak tok thina fakin hlim takle lom takin in om to ang a melin mu le a o in sha theya wangin in lom em bokang in chiante in ma a local to tenen in lomanga in nuwa local tenen po in lomang puan ro pui tak in sin huna chuan a hnena in kalve anga tin ro rel nalal thut pha a thut huna chuan akianga in thuve ang tin tiswal tu te rowerel sak huna chuan akianga in omveang a mel ma le in mel ma anni awangin tin totorot ri nena alo kirle huna chuan a hnena in kirle anga chatuanin a hnena in om to ang antia ti chuan kong khar chu an lo hnai ta hle maya chuta chuan van mi te chu an ma ni muak turin an lo chhuaka chumi te hnena chuan an kalpui van tir ko te chuan hemi te hi khawvela an omlaya kan lalpa mangaya a mingthiang hlima wanga engkim kalsan an ni ani chuan an ma ni muak tur hian min tir chhuaka chuti chuan lom taka an tlantu hmel an hmu theinan kan ron hruai ani anti a chu vele chuan van mi te chu beram no nupui nei na ruai the tura som chu an enga thole ti in an out a chiam maya chuti lai chuan lalpa totoro tham tu te chu puan eng taksinin an lo chhuaka moi tak mai le ring tak main van thang khok rum khopin totoro chu an han hama tin totoro tham tu te chuan Kristian le beiseya chu chi bayan buka an lo lom em maya totoro tum chung le nasataka avin an lo loma chutia an ti zo chon an din huala then khat an malama an kala then khat an ding lama then khat an veilama then khatin an hnung lama an chom boka chuti chuan totorot moi taka ham chungin an kalta a
van chop hialin an ma ni muak chuan an lo thoke moti olani ti chuan an zawai chuan an kaltlang ta a an kalpa chuan totoro tham tu te chuan Kristian le beiseya chu an lo lom na sat zia entirnan an ham maya ti chuan an ni pahni chu van tir ko te ole totoro rimoi tak an sia ta wang chuan van an thlen ma pang chuan vana om ang main an in sia a chuta tang chuan khua chu an murenga an ma ni lom na tura daran vuak te po chu an sia a nima sela thil dang zong ai ma in chutianga an thian te nen chatuana chu mi hmuna an om tur chu an lom na berani o tu ka in nge an lom na ro pui zia chu soi fia theyang le tu in nge zia po ziak fia thiamang chutiang chuan kong khar chu an han thleng ta ani tin kong khar chu an han thlen chuan kong khar chunga chuan rang ka chakin hetiang hian moi takin zia ka lo oma athu pek zom tu te chu an enga thole nun na thing chunga chuan thu an nei do na wangle kongka a chuan khua a an lu thei do na wangin ti in ti chuan kamu manga chuan van tir ko te chuan kong khara chuan an han lu tirin ka hmu a tin chuta an han lu chuan an chung lam atang chuan mosia le enokate Elijah tele midang ten an lo ena chumi te hna chuan heng Vanram zong mi te hi boral na khua atangin lalpa mangai na muturin an lo kalani hi an tia tin Kristian le beiseya chuan an chuatir laya kong khara an lu theina tur lekha an ken kha chumi te hna chuan an han pe a an ni chuan lal hna an va pe a tin lal chuan a lo chiara a chiar zo chuan chumi te chu khoya ngi an om atia ava petu te chuan kongkhar pon lama son an ding an tia ti chuan lal chuan kongkhar hun thu a peta a tu po mi fil thudik zom tu te chu an lut theye atia chuti chuan kamu manga chuan Kristian le beiseya chu lut ta in ka hmu a tin an lu ve le chuan an lo dang lam ta a puan moi tak rangka chak anga eng an sin ta a tin chingchang le lal lukhum kenga an ma ni ron pek tuma lo muak tu te po an mu boka chung chingchang te chu an ma ni choi moinan ania lal lukhum te chu an lo ngai hlut zia le ro pui zia entir na turani kamu manga chuan chu mi khwa adar om zong chu lo ma wangin an vole ta chu in ka sia tin an hne na chuan kalalpa lom na a chuan lut ro an ti a tin an ni po in lal thut pha thu ale beram no hne na chuan mal som na te choi moi na te ro pui na te ro rel na te chatuan in omro se ti hiring takin sa in ka sheboka tin kong khar chu an lu na tura an hon lai chuan an lut chu ka han enjoya khwa chu amma kam makin ni ang mayina eng sut maya kot thler zong po rang ka chaka luan vekani chuta chon mi tam tak lal lukhum khuma tum kaw kengin rangka chak ching chang tenen fakna hla sadur dur mai hian ka han mu a tin anzinga chuan thlanei te po tam takan oma chung ho chuan chat lak lovin lalpa chu athiang hlime ti in an awan aw maya tin chumi zo a chuan kong khar chu an han khar le ta a keipo chuan chumi ka han mu zet chuan anzinga tilve ka chak em maya chutia ka thlir reng lai chuan ka hnung lam chu ka han hoile ta luikama finglova local ka han mu a nima sela ani chuan chumi lui kai chu Kristian le beiseyan harsa anti chanve po in har ativelowa akai ta thuai maya chuta chuan longkar tu pakhat beisei bowa a oma chumi chuan a longin a hruai kai tamaya tin ama mi te angbok khan tlang chu alo lon chhowe a nima sela ama chawina chowa hruai tu le lo muak tu po pakhat ma anei lo tin kongkhar a han thlen chuan achunga ziak chu a han chiara an lo hon sak thuai ringin a han kika nima sela kongkhar veng tu te chuan khoya tanga local nge ini enge keni nei an lo tia ani chuan lalpa mit mu a chuan kan ein kan ina kan kot thlera te po an zertir thin atingot maya anni chuan lalpa hne na lu theina tur lekha an handila ani chuan a ipte chu a han zonga a mutalova anni chuan inei lo mo antia anzota nima sela ani chuan kam khat ma ina chang talova chuti chuan lal chu an vashila nima sela awa chuak du lova Kristian le beiseya hruai tu van tir ko dekha akut le ke phuara kalbo pui turin thu apeta zoka chuti chuan anni chuan an phuara tlang panga kong khara chon an hruai luta chuta chon an da ta a
ti chuan boral na khua ang bokin Vanram atang po chuan shem mun kalna kong alo om ti ka sheta a chuti chuan ka han thang hara kamumang alo ni reng maya atopta khatikhan Kristian Vanram kong Zawh thu The Pilgrim's Progress John Baniana ziak Pastor Chuautera mizo tonga Letlingtu kan lo chiar zo le ta a hemi zo a hian Kristian Vanram kong Zawh bunhni na John Baniana ziak tho pu arlal rona lehlin karon chiar chunzom le dona min lo ngai thak sak le theu don nia